tunruma chuan autosam dan le marshal dan kan thlir ho dawn ani sila kan lut le ta in kan hmu hian ta tang hian in kan zir ho dawn ani ka chut to sa tang hian zo ka tan chuan autosam dan kan en ma sanga tuna hian in hemi mark sheet hi heti lai total lam tur hi in tia chut chu tur nge ti kan en dawn ani chumi chut chu tur chuan heti lai tang hemi tang hian in left click nga drag pe nga total ti thleng hi kan drag pe nga ti hian chuan home on kalanga heti lai akila autosum ti hian kan click nga sum ti kan click le dawn ani ikhan automatic in alo calculator chuan autosum in pakhat hi kan bel chu to chuan baki heti ava drag ava zon le ka ngai to lova pakhat kan zon chona wicket kan click nga ti hian chuan heti lai cross dum anga chi hianin kan left click nga kan du na china hanin kan drag la dawn ani tikan automatic in a in zong calculate vek ngal tinani ka autosum dan chuni ta chuan mars cell dan kan en ho lenga tuna hian little angel ti kan muta school ti kha ka chutala mai ro chu cell hian hemi a hian a leng to lo ta hian pat phei do la chuanin lang don ta ti hian mai ro chu ti hian a lan to lo wangin hemi kan mars don ani hemi cell le anoi achung le noi hi hemi zong no hi tian mun khata kan mars don ani chu amje chu hemi cell sang ti pakhata an sim don tinani tikan kan select nu khan homa thawun kan lenga heti lai martian center ten kan lutanga martian center te anin click don ani tikhian kat lo chut to sa ho lo lang to ka lo chut to sa ka tikan automatic in lo lang ta ti chuan hemi hi little angel school ti anin tirna na thil anoi hianin hemi a hianin thu ka lo chu du ta chuti ni chuanin Microsoft Word chuan enter wicket kan me khanin anoi hena kal mai ta ama ro chu excel a chun enter wicket kan mu khan kan me khan heta cell danga na kai dei don ta ni enter lo me taila e ta name ti lo kai dei ta hemi little angel school ti noi kan chu du chuan alternate kan me tanga an thla lawang ti chuan enter ka wicket kan me don ni ti khanin kan chu thei don chong ni aizo ti khan le tun tum dan chuanin kan du tok le pot don ni